tun kara kan rong bon chanchin ngai thlak tur thupui chu tong trai na thlai le hrupui leng tiani a Australia ramami emi chanchin ani Australia rama Melbourne khopuya COVID-19 hrupui lewanga lockdown ne ani khan emite chungkodin munchu aboi thlak tak zeta apasal thona company la chuan an thona hun anti claim saka chenamu mo nei ro tho thang ang mai an long ta ni ma se emi churin nei mi ania amale apasal chana thana te chuan tun nai deu khan 7-day Adventist kauran zomin baptisma an changa eta tun nai deu ti hi COVID-19 thlen ma deu lok ti na ai apasal chana thana le an fa pa pathum te kho sak je om jok theinan ti in na tho tur dilin pathian hena atong trai train ne chona lian tak tak mai ma chona ngai chang atama emi chuan engti ma chon tur nge ti po ahramai lo train ne nala chu awang em mai boxia tumka chu na pakat interview na tur amulo maya chuda chuan athian pakhat roi ve in an ba interview ta a vandu thlak tak main ani chu thlan ni lovin athian nu sok chu na thok tura thlan aro ni ta zoka chung thu chu apasal hne na chuan awathena apasal chuan lo hnemin longkham du su chuna chu chang lo po ni la pathianina arom han sakche ani lo niang tin alo tong thamuan ve ani emi chu atong trai zui zela chuti lai chuan hnim khoi chi te succulent plants anti chu a khoi ve thina chungten chuan thla in Facebook lama te post thina ne anua chuan Facebook lama hnim khoi chi ching thin tu te Facebook group nen chuan anin zom ve a ni khat chu Facebook group a an thlai kui ti video chu amu chuan aril ro atipur le maya chu video hnuya chuan heteng hian awa comment ve a thian te u thopui cheu ka chak le mai heng thlai chin chi hi ka ngai na hle ani ti in awazia ka chuan reply adong nga la khoya ngei chen anon ti a an chen na mun a hret tir hnu chuan thlai kui chek tu chuan director ne na in beturin alo ti nga la ni pon chang tu chuan anin alo khol hun chu alo nga ka chupa chuan voin tlai ta le min som thuma kan thlai kui ti an huna minun mu thei ngem ti in ron zota emi chuan churam chana chu abo zui vata te reng mai ti in achang ta ngala chu thlai kui ti an hun chu an chen atanga ke kal phak lek te hi ania motora chuan po angai lova ma se pathen rom hona zui zel chu adu ani athin nunga tong trai na nei ngalin lalpa hena hi katan ani lo chuan ka tholo nan dal na min siam sakng che ti in thlai adu lo wangin emi chu chon dar khat le chan ve a in chu chu asana min som thum vel lek kalania an omna tanga thlai pui ti an hun chu an un rot aya ma fe ya chu mun chu awatlenga ma se mi mu tamadu lo wangin thingbuk jing a chuan aberuri ani ma se chu mun enkol tu te how tu chuan rang takin alo mu fata a hnena chuan emi ni em ti na zota alu bungatin alo changa office aleng lu turin asoma anena chuan thlai kui ti an huna nakal mang te chu an hril deuh mol mola chuta thok tu dang tenen po chuan ein mel hret tira thlai kui ti an hun rang rang te po chu an enkwal bok ani aum dan vel tang chuan athanem ngai zia muthiamin na pui thling thok turin ala zui ta nga la ne emi chuan hripui len laia an chen atanga hlalo te ya in hlo na tu pek na na pathian Facebook comment aman tangkai sak chumak ati hle maya chutianga na atho thei phot chuan amale achung te chenu turatan chuan harsana antok to don lovani ti nangai to ani emi chuan karlowa thlai kui ti an hmuna nakal mang chu a hrethiam ta ngal vek maya momole tu la piang chu athok thei ngal zel mai ni na chi rang rang tho kwal te chu nuam ati zong tak mai ania chen na mun lama po chung thlai chi chu chin ve adu don wangin koi pun dan thiam chu atui zong takani boka azir ursun le ani hotu te phalna nge hin mania chin bul tan nan an thlai sar an tan thin te chu hon adila ti chuan an lo phal ve mai boka ten chun hun ro ral zela pathianin adil na te chu achan sak nge ni ti a hri ani lolak ni lo thlen chuan zirtop ni in midang ten hlo andon thlia lain emi chuan don tur anei ve ta hau lo mai angai na hre lo hle maya thilchin chang an zo chuan thai che bungte a hon thina wang chuan hlo adong ve don lo ni ti an lo hrila emi chuan oi che lova ma se thai chu a hon tak meu awang han angai to ve do ni ma se khang an thai che bungte a hon kha an phalna thlapa hon ani sia tu main khatiang thil an hon awanga an hlon kat pha don ni tu thu po an thrit lo bokani
in a ho nu chuan a pasal chona thana ne na chuan in kim a thlena a pasal chuan pathian ni na thlen zawk ro ti in alo fuya heteng hian eng to lu tuk du su trong train pathian ne na thlen zawk ro chumi kar top chhum su pathian ne na chu an har sana chuan thlena thotan zinga chuan emi chuan bara khaina hlim om tak atong ta na thona mun a thlen chuan a hlo chung chang zona dang po a zo ma in director no pui chuan kek moi tak nen lo muakin a choi mol chungin aron pana thil ngai sol pal a oma emi chuan a hlo chu kim takin adongang ti in a swing har mol mai ni emi chu limna khatin a thohuaya heta po hian pathianin a tong trai na chu a chan sak le ta ni ti a hrengar ani pui lengkara po amari a chung te chuan chenamu mal an nei zui zel ta ane he thon thu mang hian Australia le South Pacific Division chunga emine isua base na thucha chu puan dar zel base ania chuwangin 13 sabat tholom phal takle thanem ngai taka tho turin kanin som ani e